Isua Krista kania inun thak danglam tura local kani engtin nge bengong ten an lo hriata engtin nge middle ten an lo muwa ram huai te lawang khur ni engtin nge mi ten pathian na tho ro pui tak tak an huwa pathian thil ti ro pui tak tak ten mu thin ni keima wanga nunin thak danglam ta te an mani atanga kathil ti ro pui tak tak kalanti na te hi lo thlir ve deu ama kashiat ma chuan tu kashiat lo engma lo mai kani a engma lo mai pasal hual kani ya ma se maktak men kalo rai ta si a ni khatsu lalpa vantir kau ka kya nga run in lara ti chuan ama chu ni lo shata khovel swal kal pui turin ka choi liana nula thiang him mari tia sha kaloni tani ama kan shet ma chuan tu kho shet lo engma lo mai kan nia engma lo mai kho chak lama tanga chuak ar sidang lam tak chu zuin lal thar che bai bu kan tuma a ka soine to soive to ro kong kan bo ta ni keima ni wangin dal haroda chu no sen tam tak aswat pha ni kha mà sẽ công việc cần dọn hữu chuan là lý số anh hùng duy tu có chắc bị phình té tia sét cần lông ta nè ama ka hiat ma chuan tu ka hiat lo engma lo mai kania engma lo mai misual tak mai kani suala oh ye misual tak mai kani in difficult ka sual ngai ni a thi tu ra chung tu rel hia kani mala ni ma sela crossa min khai tan lain ka sual te min ngai damin a hne na thamwang takin paradisa chuan min chotir ve ta ka thi dona ama ka he hi khovela ni hlo ba ka van te lu le misual ading lama khen be tia khiat ka long ta ama kashiat ma chuan tu kashiat lo engma lo mai kania engma lo mai ram huai man kania pasari lai mule pasari o ni tlang thang khopial kani kha ni ma se yisuan ka thinlung kong khar ron ki ka ti chuan chui lo heta in chwa zalenin ama ka kalsan ngai talo athara wa thalai theng kwa akyang ading mari magdalini tia shat kalonita ama ka chen ma chuan engma lo mai kania engma lo mai ai nang niang Christian te hi ka ho china ka ngaya ka ten hle china
nasa takati dudain kamay sa China chen khat khai chu thapo ka tathiel ani kha Stefana deng lum tura achung thurel tu jing ami ko kani nima sala ni ka chu damaska panaga kalla hian wana tangin thil eng tak mai hian ron chuna ka sakura rang chun ka tla a kamita del tangala ma se kamini trangkhan ama sui lo seta aman he na mitam tak roi tu le bible tu thum tharbu ale khathon tam tak ziak tu te ko pola dia siat ko lo ni ta ni ama ka shat ma chuan tu ka shat lo eng ma lo mai ka ni a eng ma lo mai pasal po ka nei chu to a eng ha ka chen pui la kha ka pasal po ni lo ka pasal nei to zat po pathum em di o ni e pangalai mu le ma se ne kha chu ka tui choi turin tui chun chwa bula ama chu ka tong ta a ani chuan min di riam na nei hau loin min lo bia a chu ta chang chuan tui ha le to lo turin chatua na noi tui kang ve ngai lo chu min in tir ta a samari mei chha tia shat ka lo ni ta ni ama ka siat ma chuan tu ka siat lo eng ma lo mai ka nia eng ma lo mai ka wi re lai tak man ka nia mo sia da na chuan lunga den lum nge tur ka ni ni e ani chuan suan nei lo chuan deng masaro se ti in min hek tu te zinga min deng ngam anom ta lo very fun chu mini chang chuan ama sui lo seta kalla ti swal le to su ti in ngai dam na fam kim chang tu uirenu ti a siat ka lo ni ta ama ka riat ma chuan muslim firfia ho tu pa hezbollah pol ho tu gani wai takut nge hin mi tam tak nun na kala tawa chu chu katan chol mo ra sang tak di be sena ka ngai thin khaya ten ve nima sela zan khat chu tharau solin ron mana tarau suala oni e kamang anga ka tha pha ka tha bara min chan him turin ka pathin ka kawa ka kau ei zo bok si lo ka van lang takem chuan eng tin se pathian iom tak tak ni chuan telai mun tai min chan him ro tin pathian chu ko awa tuna fi tak me ka oi thri tang mai hian isua kania mi aula ka chang che tia ko na ka hriat rol chuan isu tin pathian chu ko wa tharau so chuan mi kin san ta ni ti chuan ama sui lo seta helpol ho to panishin ka tuna chuan ama nung zui tu krista tu tu afshin javit ti hriat lo ta ni ama ka hriat ma chuan America rama geng hlom tak ma mau geng lalpa kani ma mau geng misual pol turu tak mi nun na latu mi roka soi satu mi zong zong hlau kani thi silai le che mi ti sam ngai lova thi sen chho chain ka tui hal thi ben ni e chu ti khopa in la pa thin chuani ma se pastor David Wilkerson an isuan a mangai che
ti thu mi shil khan ka thin long chu chem man na taka vi ang mai mi vita thisen chem silai ma sa mai lo kha pathian mai na chuan ka tuiral ta ti chuan ama chui lo shata pathian tu hril tu nik cruz ti a hriat ka lo ta ni ama kasian ma chuan tu khu siat lo engma lo mai kania engma lo mai KS kania Corporate Service and Teaching notice war kani tenom ve ni e meeting aya chuan miten om ber kani ang ma se miten ve lo tu kaswan na te min ngai dama kani na ang min pom tu Yiswane el betel camping a khan kanin tonga tichuan ama chui lo shata kaswan na zongzong te hi mi ten sharing chin ma se kapathian ero chuan min theng hil sakin arong bol tu evangelist la shat pui tia shat kalo ni tani tuna in butap te kha miten nga tan ma ngai lo miten omle misual tak tak nia ngai ten nia anun ka thak dang lam zia kha in lo hui na rin oma zaina hian amani anga langsara sual na nei lo poi ni mai thaye inuna thak dang lam ngai om vem mitena an mu sit le an ten ron sula tam takina abo boy le har satna le sheuna tam takina abo be mi te hriat lo le mi te bu ve lo nuni lo nei ve em mi ron pan ro le kan lo me